kumsang khazariat chhobor vela khan Sweden rama mun pakhat chu fairy tale kan lo mu thin Sleeping Beauty tak tak omna ti in alar le maya Sweden ram khochak lampanga thliarkar te takte pakhat okno an tia chuan tleirol kumsom palimi mel thatak mai pakhat Carolina Olson chu a chhung te nen chuan an chenga Carolina te chhung kwa hi an tam hle maya Carolina hian nule pa mai ba ka unau pa pangala ya ne ni ranvul le sangaman chu an chhung ko eizon na berania thliarkara cheng dangte ang thawin Carolina te chhung kwa chu khovel changkan na le hlimhlop bol na in ati boi ve ngai lo ani maseni khachu Carolina chunga chuan thil engemaw a thleng tatlat mai Carolina chu kumsom thum pahni zet amu hila chuta thil mak deuh chu tiang zeta rei chu muma se a hmel lan dan chu a in thlak chuang reng lo maya kumsom thum pahni zet amu thil hnu chuan Carolina chu atana khovel thar laka chuan aron har chuak ta engtiang chi in nge he ming Sleeping Beauty of Okno ti hi anei ti tuntum video hian karon tar lang don ni the pb channel clear meka khongein ka video hi milo like sakla tin ka channel hi milo subscribe sak ve ngei don nia Carolina thon thu hi February ni som pariat kumsang khazariat somsari paruka tanga in tran khania chuminia chuan Carolina chu khoya emokalin an khua a hole tur chuan lui pakhat achung khang vek to chu azo pheya chutia vur azo mek lai chuan vandoi thlak takin Carolina chu atlu swal pal ta hlau maya mithen khatin an soidan phei chuan vur chu tike in tuya chuan atla tre pani an tia mithen khat chuan atluk na lama alu so na hle ani an ti ve boka engpo ni se ache sual ngei ni turani a mai pem deuh ne nuan le aha na ti tak chung chuan in chu wa thleng ta a in wa thlen chuan anu chuan lo boi somin Carolina hliama chuan ngai thatlo na tur engma a mulova hunaron kal zela Carolina chuan aha chu na ati tual tuala alu ta chu puak ke tur ang mai chuan ana tran ta a Carolina nu le pa te chuan Carolina na chu doilam thil witchcraft ni in an ngaya heti hunlai kumsa khazariat chhobor vel hi puithuna a thlak tak tak an rin na sat hunlai kha ani an chen na thliar kar te chu chhuwa san mai a har sat wang le sumle pai in dei lo na wang chuan Carolina chu damdoi ina kalpui lovin a that le mai bei sei chuan khuma chuan an mut tir top maya chuta Carolina muhil chu an kai tho thei ta reng lo mai ani Carolina i an kai tho thei tak lawa chuan anule pa te chu an mang ang ta hle maya ma se soitak ang khan in entir chu a buai thak boxia thil chi sang sang mang chuan Carolina chu kai tho an tuma mailing mang chuan avun te chu an depa tin hriau mang chuan ataksa a le atin noya chuan an chhun boka mase Carolina chu a har thei chuang reng lo mai mithi tho thei ang mai chuan a om top mai ani chutianga kai tho thei lova in kol top mai chu Carolina nu le pa te chuan tha an tilova damdoi in an pan pui thei lo wang chuan in atang chuan doctor chu an rona mase eng a ang thei chuang reng lo mai Carolina nu le pa te ti ngai na hre lo chuan Carolina ka chu keu angin bong nu te no ni chu an tul top maya chutiang chuan ni tin bong nu te chu an pe top mai ani huna local zela ni khat chu an doctor chuan Carolina chu aron tloa an doctor chuan Carolina chu athidang ni in asoya mase engwangin nge athi dan ringotang an doctor chuan Carolina chu uluk takin avila mase mairo an son lemlo Carolina chu amuchia chia mai si akumakum mason na neilova anin enkol nu chuan an doctor chuan a tho pui ta chu tran pui turin angen top maya
a doctor tho pui dang te po chuan chutianga case dang lam chu a hmun nge ya mu an du awang chuan Carolina te chen na thliar ka ti takte chu an pan nga la chuta doctor rual ho thil mu chua mak em mai chu Carolina tin le asam chu alo thang reng lo maya tin kha le chen chomu mal ei lova bong nu te no ni chau ring chung khan ari na chu alo tla niam reng lo maya a mel chu a that ngai rengin ala tha ni Carolina muthila tanga kumruk liam nu July kumsang khazariat somriat pahnia chuan Carolina chu ala muhil reng maya anu le pa te ti ngai na shalo chuan khopui lama damdoi in pakhata chuan an admit top maya chu damdoi in a po chuan Carolina chu kai tho tumin electroshock therapy te chu an mang chiam maya mase Carolina chu enga ang thei chuang lo doctor te chuan neuropsychiatric buaina na satak dementia paralytica anti chu anei ni in an soya mase ni na taka chuan doctor te po chuan ani nge yem ti an chiang chuang lo ani doctor te chuan Carolina nu le pa te hne na chuan nga topa thil tha be sei chau lo chu engma ti thei an nei lo thu chu an hrila Carolina nu le pa te chuan aron har hun chu an ngak top mai ani hun chu kal zela kum te chu a vei zela khovel te chu a than ngai chuan a thang renga an chung kwa chuan chiat te tokin a then chu thlan mo lama anin vui liama chuti lai po chuan Carolina chu alamu hil renga a chang le a in leta a chang le a tong vai boka a chang le a tho a thin ni in an soi bokani kum tam tak a vei nu chuan Carolina nu ngei po chu aboral veta a anu aboral china chuan a unau te chuan Carolina en kol tu tur chu an hayara chuta Carolina I en kol tu in a soidan chuan Carolina sam chu balpo abal ngai lova thanpo a thang ngai lova chutiang bokin atinpo a thang ngai lovani ti in a soi ve bokani chutianga kum tam tak amut to nu po chuan Carolina mel chuan upat lam apan thei reng lo maya ataksa a engma in thla ka omlo ni in an soyani Carolina chu amuthila tanga kumsom thum pani na April ni thum kumsang khajakwa pariata chuan engma soilo chuan akhuma chuan aron thu chuak hlola atap zui ngala a unau te chuan a tho a le mai tura ngain Carolina chu anwa endek deka khuma Carolina har anwa mu chuan makantia om ngai na po an shelo hial zokani man mo tak chuan an chung kwa chuan Carolina khum chu an thut hual ngala masaya unau te chu an lo than len to awangin Carolina chuan tunge an ni a hre thei lo ani a haratanga ni rei lo te chung chu tongpo a tong manglova ni eng te chu hre om ati hlea mase zoin aron tong thei chana chuta soidan chuan Carolina chuan khati laya amut chung zong khan engma a hrelowa amu mangbak engma soitur anei lo ani aron har chhuah nuwa doctor ten an han en fia chuan kum tam tak amut chuan ngong thalo anei engma an hmulowa kum somli zet ani chungpo chuan a hmel chu ala no pang hle ani aril rulama chian lo na anei em ti chu an psychiatrist te chuan an en fia lea mase Carolina ril ruwa chuan chian lo na engma an hmulowa a khovel har chhuah da lo dang lam tak lutuka wanga in adjust har sa ti bak engma har satna anei an hmulo ani an chanchin bumi te chuan Carolina chanchin chu hria in a chanchin chu nasa takin an the dara an hun laya celebrity te naw ani taringot mai ani Carolina chuan a har chhuwa tang chuan anun chu pangai takin a mang chowa kumsang khajakwa somnga a chuan kumsom riat pariat mi ni in a borala kumsom thum pahnih zet alo mut theina chan chu hriat thei ani to lova a thlana chuan aliam pui ta ni
kumsang ni som pahnih khan Carolina case ang deuh hi tleirol kum som pangami Stacy Comefort ti chunga chuan a thleng ve tlat maya thlanni zet chu ani po hi muhil ani Stacy chunga thil thleng hi Klein-Levine syndrome ti in Sleeping Beauty syndrome an ti boka achunga thil thleng hi makviau ma se Carolina chunga thil thleng nena khai khin chuan anep viau thei tho ome ole khati zong kha tun tromatan chuan nele phot mai sela thlir tu zong zong te video le a kanin mule theu don nia